Exodus mung som thum pani na tin mi puite chuan Moses chu tlanga ta lo chuk thla har ta minan hria a mi puite chu arona hna an kal khoma anena chuan khai kan ma ruai turin pathian te min siam sakro he Moses ai gupta ramata min ruai chuak tu la hi chan chin kan reta silova antia ti chuan arona nan hna in nu puite in fa pa te le in fanu te be lai rangka chak beng be te kha han thon ula kanena han la ro atia chiti chuan mi pui ho zong zong chuan rangka chak beng be an be lai te chu an thon veka arona hna chuan an ron la a tirani chuan an kuta ta chu alo la a thir zumin a han dina bong no lema a chung ta a tinan ni chuan o Israel te u heng te hi ai gupta ramata ron roi chuak tu cheu in pathian te an ni hi antia tin chu chu arona na han muin ama a chuan mai cha ma siam ta a tin arona chu atlang awa naktu hian lalpa tan kut omro se atia ti chuan atuk jing taka athova hal rala thil lante an hlana rimna thil lante an ron la a ti chuan mi pui chu eile in turin an thu khoma in fiam turin an thole a tin lalpan mosia chu bia a zuchuk to khai imi te ai gupta ramata iron ruai chuate khu anin ti chezo ta vek mai ka thu pek te chuan hoisan ma zet mai bong no le manin siama an bia a anena chuan anin thoya o Israel te u heng te hi ai gupta ramata ron ruai chuak tu cheu in pathian te an ni hi antie atia tin lalpan mosia hna he mi te ho hi ka en thlenga ngai te nam lu lul tak an lo ni hi ti chuan lo ngoi ro an mani kang ral zo vek khopin an chunga ka thin ur chu ling hle te se tin nang hi chiru pui taka ka siamang che atia tin mosin lalpa apathian hna lalpa thilti theilena sa takle kut chak taka imi ai gupta ramata iron ruai chhuwa te chunga hian enga nge I thinur na chu lin hle le ai gupta mi te nenga te lul nge antana thalo tur tlanga te tha tur le leichunga ta kang ralvek turin a ruai chhuwa galo ni hi an la ron ti ang le I thin urna sa takhi han ti re la imi te chunga he thil thalo ti I tum hi han lam let le ang che I chia lo Abraham te Isaac te Israel te nena wana arsiza ti ni thla te chu kala ti punganga he ram kalo soi to zong zong hi I thla te kala pe pokang ti chuan kum khua in an lu len to ang tia nangma nge in chala chia I lo cham to na te kha hrerengang che ti in ngen chiama ti chuan lalpan kami te chunga thil thalo ka ti ang ati chu alam le ta a tin Moses chu tlanga ta thuria tir da lungphek pani kengin ale thlale ta a lungphek ale lam panga ziak chuan ve na te chu ale lam ve a te chuan ziak ani tin lungphek te chu pathian kut chuak ani a tin aziak te po chu pathian ziak nge lungphek te chunga ziak ani tin Joshua mi pui au thoma han hriat chuan Moses hna riang mun lama indo thomri a om ka ti atia tinani chuan ne tu au thoma ni lo chu ne ate au thom po ni hek lo sa thoma ni ka hriat jok ni atia tin heti hi nia riang hun kiang avat hen chuan sebong no lem le lam chu amuta a ti chuan Moses thin rim chu aling ta phut maya alung phek ken te chu apai ta thuaya tlang hnoya chuan a pai ke ta a tin sebong no lem an siam chu ala a meya aroa arod dip dera tuya aphul chiama Israel thla te chu a intir ta a tin Moses arona hna chuan heng ho te hiani chunga enge mo antia hetiang thil sual na sa tak mai an chunga I thlentir le atia tin arona chuan kapu thin rim hi ling te thut mai su se a heng mi pui ho hi sual lam on tlat mi an ni ti I hrialom kanena kan ma ruai turin pathian te min siam sakro he Moses ai gupta ramata min ruai chuak tu la hi chanchin kan thrata silova an ron tia tin kein an hna tu po rangka chak nei pia ngin ron thon ro se ka tia chuti chuan min ron pe a kein meya kalo pai luta ti chuan he se bong no lem hi alo chuak ta mai alom mole atia tin mi pui te chuan du in an tal ti Moses na ria
arona chuan an mel mate laka musit oma khopin an du in alo tal tir ta sia ti chuan Moses chu ri mun luna kongka a adinga tu po lalpa lama tanga piang chu kan hena local rose atia ti chuan levia fate zong chuan hena an vakal khoma tin an hena lalpa Israel te pathianin mitinin in khandai pai ula riamun chunga hian alu na kongka atanga kongka le lam thlengin vakvel ula mitinin inunau pa po mitinin in thian pa po mitinin in thenom pa po that zel ro atiani atia tin levia fate chuan Moses thuang chuan antia tin chumini chuan mi sang thuman thia tin Moses voina hian lalpa hena in ti sang ro ani mitinin mani fapate mani unau pate an lo do ta sia ti chuan voina hian mal som na in aron vur theidon che unia atia tin heti hinia atuka chuan Moses mi puite hena chuan thil sual na sa tak mai in lo ti ta a chuti chuan lalpa hena ka han chowange in sual na hian in remna ka siam theima na atia ti chuan Moses chu lalpa hena han kal le a o heng ho te hian thil sual na sa tak mai an lo ti ta a rangka chak pathian te chu an lo in siam ta ama ero chu an sual ingai dam theyang emo chu I theilo zongin I le khabua I lo ziak to ata kha mithai bo turin ka nge na che atia tin lalpan Moses nena tu po ka chunga thil ti sual piang chu ka le khabua ta ka thai bowang ti chuan kalla kalna tur ka hril to che hmuna khan mi pui ho te hi va hruai phot ro ngai te ka vantir kovin ima hruai zelang ama ero chu ka ron hrem huna chuan an sual na ngeya chuan ka ron hrem don ani atia tin arona din sebong no lem chu an siam awangin lalpan mi pui te chu a hrem ta a